Aw tuipui sangha tuipui dar zo kai maw sangha humhalh a nia hei hi bawn khawp mai a rapthlak zawk a ni tih tum khawp hianin an humhalh tha a ni lian hlawm hetia kan hmuh ai hianin an han khai chhuah chiah phei chuan. An lian a ni. Eh a awmna tuipui di la hmu lo leh la kal lo ten awm chuanin National Highway 54 ah hianin Hnahthial leh Lunglei inkarah Darzo South Banglai Phai Road lamah tlan kha a ni a, eh kawchhak lamah a awm a, a pawn a ni, hmuhnawm a ni. Hemi en tur ringawt hian kal chhan tham a tling a ni. Tihian lawng atang hianin duh duh te pawhin an khawi chawn pe a, an ri nuai nuai mai a ni. Chuvang chuan a hmu nei la hmu lo ila kal lo a nih chuan han bel chiang ve chhin teh hmuhnawm i tih ka ring khawp mai sangha ngaina mi tan phei chuan.